ka channel lo thlir tu te invite in chi bai le vek u tunchum kan video a chuan Malpua Chhangpuar Thlum Tuideuh mai Siam dan ka lo ti lang dona a Siam har salawa nuai te me te khatiang kha angai lawa a ol sam em ani chuanin a Siam dan chu ta hianin thleng kuma hianin maida no ni kala a kan du chuan acha po kan mang theya chuan suji no khat katela chini no chan ve katela chini kha kan du thum dan zirin kan tel tamin kan tel tlem theya chuanin bong nute dip hi cheng soman pek hi pek khat katela chuanin awai hian thadewin kan chaw polanga chuan tuilum pep pep hi ka leya kan du chuan tuilum aya hian bong nute po kan mang thei thawa amaro chu bong nute kha man kher angai chuang lawa bong nute dipte kan tela chuan ti hian tui hi tlem tlemin kan tel zelanga chuanin akhal tok tur kha kan hre thiam mai anga tuile lutuk nilau ma se khal lutuk lau khanin I kan chokanga ti hian tlemte te kan tel hian a hlomte omdon lawa tiang kan chok zelanga hei tuna hianin akhal le atui dan zong chu hei kan hmu theianga hei hetiang angvela khal le hetiang vela tui hianin kan tianga chuanin minute somvel kan chokoi sa kha kan chin tha anga minute somamo minute som panga tipo hun kan nei dana zirin a chan chu suji kha arawa chuan suji kha alo in chia zop theinan khan kan chia ri anga chuan ta hian balhamin pahni kala a chuan balhamin pahni hi ti hian ka chokoi hlara chuanin kan chhangtur kan chokoya khan kan tel don ani chuan hetia balha kan tel hnuai hian kan han chokanga suji khan atui ti kha alo hip dona alo khal deuh hlek mai theya kha duaya alo khal deuh kha chuanin tui kha tlem kan tel le anga thadewin kan chokanga hei ti hian tunami hi chu tlemin duai na khal deuh hleka chuan tui kha tlemte kan tel belanga chuan kan chokanga thadewin chuan tel kan chuanganga thirbela hian tel tampo ngai lawa ti hian tel tamlo te hi kan chuanganga alo sat hnuwa khanin gas kha medium a kan da anga alai hol vela khan chuan hei ti hian thir fian khat kha chu eina chu me swana na kan man thin thir fian khatian khat vel kha kan zuk chhunganga chuan hei ti hianin tel kan koi zeu zeunga alo par pop pop meidona hei ti hianin anema abandewa chuanin arim tui em a ti hianin ale lam alo sen uk thapa khan kan letanga le lam kha kan kang sen uk le thapanga khati khan awain kan kang don ani acha nuai te nuai bial te kan thiam lawa nuai te harsa kan tia anin oma khulum ten nuai te acha me te khatiang ang boi ngai me alo khan ti hianin thingpui me tur chhang tuideuh mai kha kan siam the ani ti hian tel kan koi zeu zewanga chuan ti hian an ron puar pep pep meya hei ti hianin kalau kang ta cheu meya he maida no ni le suji no khatlek khan he achhuak tam em ati hian chung tlei kha puar khopak du to ka ei tur khati hian kan lo kang ta a anema aban dewa ari matui em a ti hian he kan enanga han keu phelila achung hi hei ti hian athopa hei ti hian hei amin tha em a chung ti po hi amaro chu kan lai khan gas kha salutuka khan da lo turania chan chu asat lutuk chuan pon lam kha alo u zung anga achung lam kha min thalawang ti kha alo oma tin kan ti khal le lutuk chuanin alo por tha theilawa achung min lo kha om thei boka chu wang chuanin kan cho koi khan ti khal lutuk lo tur ani hei ti hian khati zong kha nia tumatalin in lo tangkai puile ngei ka be se